Ngai thatu te songzong in zawa in chibai le bek ole tun chuma po hian India ram chunga mangai na van doi tak mai awanga tol tha na ra thlak tak thleng chungchang kan ngai thla in kan thler ho le dona video te abula changa atop thleng in milo thler sakin milo ngai thak sak le chho donia tun chuma kan case en ho tor thlen na mun Delhi Janakpur khwa anti a chuan tleirol do tak mai nan si sarmai te chung ko po chu cheng ve in heti lai hian ama aya kumhnia upa Sahil Chopranin anin ngai zong me ka ma se nan si hi heti lai hian kumsom paruk mi chawlani in Sahil apo hi kumsom pariat mi chaw alani boka te chuan nan si hian abial pa hi amanga ema chutiang bokin Sahil apo hian nan si chu athin lung zong zong chuan amanga kan ti thei ome hemi ni wang hian Delhi apartment pakhata an pani hian an cheng don ta a ma se hetia in nei lawa chendun reng rengot po hi an du dan chu ani bi khau lawa reilote in neya chungkwa din turin an riru po an siam na sa in ani nei hun tur chungchang te po voi tam tak an soidun ba ka an ma hun tur te po an swang to na sa thin hle maya ma se nan si chu India ram dana kumsom pariat alatlin lo awangin induin in nei du to hle ma se ani nei thinan hian nan si in kum atlin nan chuan kum ni an nga alangai thunga chuti rwal chuan nan si chuan amangai tak yanga chonjan zoma om thewang chuan ahlim chenin kumsom pariat atlen hun tur chu anga hle hle ba ka Sahil apo chuan anupui ani the hun tur chu nga khlel tak chuan alo thlir ve boka ne chuan kumhni lai in nei theilawa an chen dun hnuwa nan si kumsom pariat atlen kuma chuan Sahil a chuan adu thu sam chu ti puitlen tum chuan kumsang ni som pa ko kuma khan nan si chu anupui ni tur chuan a som ta a chu vele nan si po chuan chu hun chu hun rei tak chunga alo nga to ani awang khan khel lavin abial pa ina chutia no pui tura asom na chu alo pom ngal tak mi a ya chuan kumsang ni som pakwa mars thla khan in nei zuin an du thu samte an lo ti puitlin theta ka wang chuan in ngai zong om dun mai mai pon to lavin no pa chu an lo ni veta ani Nancy Sarmai hi me chedi om le mel thatak mai ni in manilu zo tak mihlim thei em mai ani a chung ko om thei tak tia soido ni lo ma se har sele tok ero chu ani bik chong lawa eiba ka hian Nancy hi lam thiam tak mai ani awangin party na hmuna han kala han in the chilwel de chu athil nom ti tak te zinga po atela ne chuan kumsang ni som pasari kuma khan achian nai tak mai birthday party na vakalin ani party na hmun nom ti sa to na chu alam na sale hle maya he party na hian mi pakhat tona abial pa Sahil Chopra po hi local ve in ani ero hi chu kumsom pariat mi ani to a ani chung kwa ero hi chu mi ho sata ka tanga chor chuak ni thongin apa hian car servicing le dealership sum do na lam hi a khoi china he an sum do na hi an hlok puin Sahil po hian apa chu a theina anga chuan a pui ve thin buka chutian chuan nakin zela an chung ko ta na ban pui mo tak mai tur alani ti a sha ta wang chuan an chung ko sum do na po a thluak chu a seng na sa ve thinin kong sang sanga a bolo na tur to ka in hai ko chop thiam tak mai ani a amai ro chu he an chung ko sum do na awang hian sum hlut na aman thiam em awangin miho safa then khati anglo takin chulawa sum chu a khoral ve mai du ngai lo thung ani te chuan he birthday party na hian Sahil ali a thian de chuan indoor te chu inin midang lam lai en pa chuan anma ani to ka an hlim ve ema heta hian Sahil a chuan amit la tak tor me chha chu tongin kan seidak Nancy Sarmai khani a chutia Sahil amit Nancy a fuk tak no a chuan kodang hoi theilek lavin Nancy dom na chuan Sahil a chu a zem che ani tabera chuta mi pa takin Sahil a chuan chu me chha chu tonge ti bel chan tum chuan Nancy omna lam chu wa pan nain in mel sha tira te ani nuwa abizui ta ngala chu vele Nancy po in avoi khat mo na le aron biak na masabir ma ni se Sahil a chuan a hi viau ni turani hetia anin biak tlang nel nuwa hian Sahil le Nancy te chuan lam te thai donin in turte anin ba ka anin mel sha tan na ma ni se anin po ngal ema the chuan party a zo nuwa po hian in theikngil ngal mai chu du talavin anin biak po theina tur number te anin pita a party to phun chu an pahnih tan chuan bulchan na thatak mai anita ani te chuan hemi hnuah hian
pon manga in bezui ta zelin hunrem chang an nei phe chuan mai chana te in mu thinin anin kom ta thina chutia anin biak fo ta ka tang phe chuan indo ton na na stak mai chu anin kara chuan ni tin mai hian aswal emo te mai turin an om dun reng thenan hian an mon de chu an sei dun ta fowa chu mai ba ka anin nei huna an om du dan thleng chuan in shil ton thinin engkim chu anin kara chuan olsom takin a thleng ta zela le chuan chutia anin zui ve reng ta ka le sahilan nan si chu engtiklai mai po a abiak renga wang chuan nan si po chuan sahila chuan adu ve tak tak to ani ring chuan angai zong chu a thlamwan pui ta hle maya chuti lai mekin sahila po chuan abial no nan si hian adu ve tak zeti a shet no hian anin kar tho chu indi thei takin a chet te na chuan a shil ve ta a chu mai ba ka sahila chuan nan si hne na chuan an chung chang tho chu a chung de shil tura nan si chu ti fowin mi pa fel tak bini nung chung kwa atanga piang ani thole in nga na tlak ani thode chu nan si chuan a chung de hne na sei se adu wang ani a tin sahila ngai dana chuan anin kar chu nan si chung ten an shet pu chuan nakin zela an boina to thei tur laka an filim thei arin wang ani a chu mai ba ka sahila chuan nan si chung ten anin kar an pom chuan nopuya ta na nan si nei mai po chu a nial to lawa chu mai ba ka nan si la in chu tiang ang reng renga mangai to mi pa a hring no na ala ton lo awang le nopuya nei mai ne lo to anoma wang chuan a hlimin chungla ya a hlim na chuan van atong hial ome ya chuan sahila du dan angein nan si chuan angai zong ne na anin kar tho chu apa ne na chuan wasoin chuta chuan abel pa ne na anin hmel sha dan tile sahilan achong chang soi tura atiang ang te chu awa soi ta a ma se apa chuan atho soi chu ngun taka along e thak sak nuwa a soi tur ang a soi zo nuwa chuan engtin ma chang lo chuan a pin dana lu tur chuan ati ta dai mai te chuan atuka nan si pa chuan sahila chu eng ang mi nge ani ti sha tum chuan a chan chen chu a theng angin a chui sui ta ngala chuta chuan a fanutana pasal tlak ani lo na tam tak chu a mutatlat mai a fanubel pa sahila chu drugs le zungol ve ani thute klapa a kalna sa thole midang laka ami za chapo tak mai chu a fanu hena chuan a shilta a chu mai ba ka a fanu chu kumsom paruk mi lek alani thole chu tiang ang mangai na boy pui rwal alani lo thute shilin ani ang koma chuan a zerna chau alangai to a tol thute a shilba ka sahila chu nin hnai to lo tur chuan a cha ta a heta nan si pa che dan hi pa zong zong che dan tur dik tak poni ome a fanutan chuan mi pachatak chu adu ve nge dona ma se a fanu ngai zong kha micha ani lo awangin a fanu bula sahila hlatura ati na po hi ama khwa angai wangle a mangai wang po ani nge yang amai ro chu hetia apa ina thutlo na nge tak asiam nuwa po hian nan se chuan apa chu la soi pui cha lin sahila chu mi zong zong aya asia chen zok thu tele a mangai na chu mangai na dik tak ani sia te chu soyen apa ri ro chu min atum na sa hle maya ma se palulul ve tak nan si pa chuan a fanu thu soi chu angai thak sak do to lo mai ni lovin a thutluk na chuan ading hetlat thung ani le chuan sahila chuan nan si bula chuan a chung chang chu a soidan ang che chi a apa hne na a soile soilo nan si chu lo zot ve le in nan si chuan tap chung hian apa ina anin kar apom pui lo tho chu a soita a ma se sahila chuan an chung ko nei nun ziale a ma khwa pu ina a that pui don tho chu apa bula chuan soile tur chuan nan si chu a shili a le chuan sahila thu soi ang chuan nan si chuan apa bula chuan abial pa te chung ko nei nun ziale pasalata na nei a phal chuan ama mai ni lo an chung ko pu ina an hlok pui tur zia te chu wa soile in apa ri ro chu ne atum le hle maya ma se soinon to lo tura ati chung po a fanu ina a thu a som do lo awang chuan nan si pa chu a thin arim te em ema hemi bang hian an pahni chuan na sataka in hawin nan si la a chan na ngai a chuan ala tangtlat mai si chu mai ba ka angai zong a tana wang chuan apa aza na po chu atla cham ta hial maya ti chuan chutia na sataka anin hauta ka chuan apa chuan sahila chungti bulawa kala afano kumsom parok mi lek chu engtia an fapa ina aril ro lo shoi kwal sakni ani tia achungti ma a wa chho chal atum ta a ma se nan si chuan chutia mol pho taka sahila te ina apa awakal ai chuan ti in an ina tanga a chho jok tur tho chu thinrim tak hian a soita a
chuta apa chuan an in a chhuah san chuan voi khat ma kir le to ngai lo tur chuan shilin chuta apa thu sei chuan nan siril ro chu atina ta em a ti chuan a thom hno nei ang te chu beka khung khomin let le to ngai lo turin thinrim takin an in chu a chhuah san zui ta ngal ani ti chuan hetia an in a chhuah san hnu a hian sahil anin chuan an in huta ngala sahil a po chuan atil lawa awm thei to lo thule alungai hmel chu reilo te po mu adu lo thu te lo sein athiam ang to kin nan se thinlung na chu alo nem be boka heta che hian sahil a chuan ngai to na thar nein an chen dun theina tur hian rop manna ani zuya heti lai vel hian sahil a chuan nan si chu adu ema wangin a zo ani ber nan si ta hian engma ti she ani lawa tin nan si khan thinrimin anin kha a chho san to meu wangin kumtling lawin sahil anen po hian no cheng dun po ni se achungte a hlauna chan tur kha a sha to lo boka ye chuan sahil le nan si chuan apartment pakhat chu lo in an cheng dun beta a ma se sahil chung te hian an fapa chu abial nu nen an cheng dun ani ti hi an shat puimi alawa a chan chu ama apartment lo adi lai khan a zerna chuan lamin zerna lama ain sorbing du de awanga achung te bula chuan apartment lo adu anga dilin chuan lam thiam taka a siam wang ani a chutian chuan achung te hian an fapa sahil chuan thudik asoi emoti in zerna lam angai puimo emo an ti awang chuan sahil chung te chu an lo hlim zok le nge ani ye chuan sahil ani na an chen don no hian nan si chuan athil ti na khaptu ani to la awang khan adu dan taka azalen na chu mangin anon chu amang ta ham maya tin an ina tanga a chwa to ber awang khan azerna lam chu angai sak du to lo mai ni lawin school aban san mai ba ka hian na po thok lawin ina chon om top zel mai china ma se na nei lawin adu dan dan hian kho sama se nan si chon amamo anga piang chu a ngai lo thung a chan chu abial pa sahil a hian amamo song song rang taka apek chin wang ani bera ma se heti lai hian sahil a hian azerna chon lama achung te kha poisa tam takte lodil chinin chu chuan abial no nan si nen hian anin chon ve chin alo ni te chuan nan si chu ahma aina sain party na te chuan kal chinin a bazar ngun chin ba ka tlera uman to tak tak tele in cheina ton lai thei berber te chu a le theina tor hian sahil a chuan poisa chu apena sa thei ema khatia achung ti bula awm laia anei phak lau thil tam tak te chu aban phak maya awm to awang chuan chu chuan nan si chu atilin tak zata tin nan si chuan anuna chuan a thian tlem te tele sahil a chau chu nei ma se tu ma chu a ot bik lawa ma se khatia anin a chwa san tum khan achung te nena anin zomna zong sang ero chu nan si hian a chachat vek thung ani te chuan sahil a chuan nan si chu anupui ani thena na kumsom pariat atlen hun chu lo ngak to pin no pa angin cheng don ma se ataka in ne na kha ala thlen lo awangin annuna chuan kim lo awm beri tlat mai si chuti rwal chuan in ngei taka cheng don zelin kumhni lai mai an chen don lai po khan anin kara chuan eng boina lian thamma thleng om lo khop khan anin milve ema te chuan soita kang khan anin nei the hun tur kumhni lai mai an nga nuwa an do tho sam cho ti lo tlina lo om theita in nan si chuan anin nei thlak chu kumhni lai mai alo biak to lo achung te thina chuan awa thon beta a chu mai ba ka nan si chuan a hun poimo bera achung te chuan toy om be se ati ba ka hemini hian achung te chu angai thar em boka te chuan a u naw nu chu masis pathonin a hun ton me ka chuan a hlim thole apa chu ama awanga lungai mi alo tora ati thu chu awa cha boka ma se khatia thinrim taka an in a chwasan lai khan achung te chu ngai ve thin hle ma se in lam le tumna ani ngai chong lo thung ani te chuan sahil a chuan nan se chu nopui ani to meu wangin achung te bula chuan march ni sari kum sang ni som pakwa khan an ina a ho pui beta a chuta achung te chuan rin lo tak maya an fapa ina mechia aron shoi horingo chu mak an ti mema chu mai ba ka chutia an fapa ina kumhni chunglai azir emotia ngai thatakan ommek laya mechia nena an chen don hnuwa an phalna po lalawa nupui alo nei mai wang chuan an thin po arim hle maya tin khang kum chung chunga khan sahila chuan azirlai chau kha angai sak anga an ngai bo khani a te chuan chutia ache dan chuan achung de chu ati thinrim em wangin achung de chu nan si laka chuan an lom lo mai ba ka an fapanopui turatan po hian an ei hle boka
chumai ba ka sahil chuan a zerna te a zo huna apa sum do na chu a kota om don ti kha chiang taka a hriat nu po a an ro mana dan po ni lawa a che dan chuan a chung de chu a tilungai chau ni lovin a ti zak em ema ma se sahil a ve thung chuan an be sei angein apa sum do na chu thataka enkol chhun zom atum tho sein a chung de ro chu min atum be le ta a ye chuan chu atu sei wang chuan a chung te po chu ngai thawi le dewin an fapatin hun chu ngun takin an ngai to ta a chu mai ba ka sahil le nan si de chu an lo in nei fel bek po tho bang khan sahil chung de tan po hian ti bak ngai na dang a om bik lawa tin an chung kwa hi an khotlangina an da san ani awangin an fapa che dan mi te na an sha chuan an mual pho hle do ni ti chu an che chiang em ema chumi wang chuan pa ngai taka sahil le nan si de chu in nei thatir le tum chuan ro manna an siam ta a de chuan nan si chuan a unau nu kal tlang hian a pasal nei ni a chuan a chung de chu ron som be in mars ni som ni pariat kum sang ni som pakwa khan sahil le nan si de chu ro pui takin ani nei ta ani amai ro chu ani nei na hian nan si chung te lam ero an som ngai pui molwin to te ma chu anin lan be talawa chuti lain nan si le sahil te ero sahil chung te hriat pui na nge ya ani nei na chu lom thatli ani awang chuan an lo hlimin chung ko tak tak dina kho a hlim taka dun tor chuan thu te an lo tiam boka ma se ani nei atanga reilo te ya thil thlen dan song song chu ain thlak dang lam bek don ani ti nan si chuan angai to phathiam lo nge yang le chuan a hma zonga in hmu thiam lo na le in ho na ne ngai lo nan si le sahil te chu thil ho te te ya anin te boy te fo maya sahil la chuan ponama a hun chu mang tam zokin in a holawa ni engemaw za thang bo chu a chin mai ba ka nan si nen po chuan biak po anin be kha ta hle maya khatia anin nei ma kom hni chunga an chen don la ya an hlim na ang kha chu ani nei no hian an tong le to lo ni na lang chu mai ba ka sahil la chuan nan si thuron po hi langai lovin adu du huna anu pui chu aria chhosan mai zela anin hmuwa anom don ve chuna la na sa tak taka in ho bak chu an no pa hian thil thleng chu aum tangai me lawa chumi ni wang chuan nan si chuan khar taka a hun chu a man thin ba ka a hma ang khan thian po a kom to ngai lo mai ni lovin party na po khan akal to ngai lo boka ye chuan hun engma chen liam le hnuwa a chung te a lo chho san to ngei tinen khan in jim taka om hole adu awangin a chung de chu phone kal tlangin a bita fo maya chutina na na chu an fanu an ma ni ngai em to nu le pa le au nau te thinnu sak tak po chu ti tuiril sak lo ni le in lim em in a chung ten po hian anin pole ta a ma se a pasal sahil aniana anin kar chhia zong zong ero kha chu a soi ngai lo thung a chung te bula chuan hlim mel em a omin a ko harne te chu ti lan po adu ngai lawa chuti rol chuan a thian hnai vai tak pahni khat emo bula nan si chuan sahil aniana anin kar tho chu fiam tho ti bak hian a soi lang ngai lawa ye chuan hetia fiam thu anga a soi tla ta bang hian a thian te po chuan thu tak hla taka chuan lo ngai pui bik lovin an lo uk sak lok lawa ma se a thian pahni khat nen chuan ni tin in bezer thinin chu chuan nan si thoi piklu to po chu a chok ve hle bok ani ye chuan November ni som pakhat kum sang ni som pakhat aron in her chwaka sahila chu hemini a hian a hna awanga panipata akal ngain heti lai po hian anu pa chuan boina an la nei renga ye chuan sahila chuan ngai to na thar nein anu puinan si ne na an sin don chuan anin kar hlalu tok tele an boina te chu a ze om de ring chuan ngai dam dil ni pa fomin zindun pui a chuan a som ta a chu vele nan si po chuan an nu pa in kar a zia deuh theinan chuan a pasal som na chu in ngai to anon ngai mi alo chuan alo pum zui ngal tak mi a in sahila mi za thatak mai hun rei tak nuwa a hmul awang chuan nan si chu a hlimin phur tak hian an nu pa chuan panipat chu an kar chuan an panta a ma se panipat an pan no hian nan si thian te chuan an ron be pok thei tam mi alo mai voi tam tak kolin message po an thona sa hle maya ma se nan si ne na tang hian eng chana ma chu an hu thei si lo chutakara atuk November ni som hi aron in her chwa phe chuan phone atanga an biak na te chu atlang thei tam mi alo maya hemi ni wang hian a thian ne chuan eng thil nge thleng ti she dorin sahila chu an kol ta ringota ma se ani an kola piang hian music ain ti tak zela chuan an ngai chu a thata lo hle maya
hemi ni wang hian Nancy chuan a chanchin chu apa hnina chuan an va soita a chu vele Nancy chungte po chuan an fanu le an mak pa chu biak po an han tum ve ve ngala ma se atu ti ve ve ma chuan call emo message emo po chu an chang the si lo chumi ni wang chuan an chunga thil thalo tak a thlen pal hlawin sahila te ina chuan thu chiang jok sha turin Nancy chungte chu an vakal taringota ma se an ni lampo Nancy chungte boina ang chi kha an boina loni ve thawin Nancy emo sahil emo po chu an lo biak po thei bik lo awang chuan an lo mang ang em to lo ni a ya chuan Nancy chungte chuan an fanu chu an theng anga zong taringotin an mani chau chuan Nancy chunga chuan engthil nge thlengti an sha thei do na awangin police station a Nancy bo thu chu an va report ta ani ya chuan hetia report alo rol hian police chuan hma lo la zui ngalin chuta chuan Nancy chian de chu amal te in an khomta a amai ro chu eng thu thar ma chu shet bel tur om si lo ma se ni kha chu hun rei tak an biak po thei to lo sahila chuan Nancy pa chu aron bi pop ta hlul mai chuta chuan Nancy chu panipat an kalkonga bazar tura kara changa a chhuwa thule chumi hnuwa chuan kara ron le to lawa a bo zui ngal thu te ron suin ama po ina a phak ang to ka mun sang sanga a zon hnu po a hmu lo thu aron seita a chu athu sei chuan Nancy pa chu angai ati thalo tak zet ani ber chu mai ba ka a fanu a hmu le thenan hian Nancy pa be seina chu a om thla to a chumi ni wang chuan a fanu thian de chu amal te tia kom vekin chuta chuan engma zep nei lawa thudik tak shil tur chuan ati da hloma de chuan a thian de chuan Nancy le sahila te in kara boina song chu apa chu lo shilin chuta chuan Nancy in message mak tak tak a thona tile tap chunga a selfie thalak te chu lo hmu in Nancy chuan a chunga chuan engemaw a thlengani chuan a phena a pasal sahila om thu a thian ti bula piam thoti tak dewa a shil thin te chu Nancy pa chu an shil ta veka chu vele chung tho Nancy pa ina a hriat nuwa chuan a fanu chunga khan engemaw thil thalo tak a thlen rina chu a nei lian ta hle maya le chuan Nancy pa chuan a thu hriat thar ang zong chu police athena chuan va report ta vekin police chuan sahila le a thian te pahnih chu Nancy bo thu hla chuan an rin hel awangin thu zofia torin an manzui tak ngal ani ma se sahila chuan Nancy pa bula a soi ang thau kha police ma chuan an soitlat maya tin panipata po voitam tak a zon to thotile Nancy chunga engthil thalawma ati lo tho chu police athena chuan an soitlat boka amai ro chu police chuan Nancy phone location chu chhuile in chuta chuan panipata an hmutatlat mai chuta alandana chuan sahila chuan do ta soi ngei ni ti chu a chiang ta hle maya te chuan police chuan ti dan sang sang mangin sahila chu an do ta chara etia ni thum lai mai thu zo fia ani hnuwa hian pani thla takin sahila chu ain pawng soita ani te chuan chuta ain puana a soidana chuan khatia panipat an zin hma November ni som kum sang ni som pakwa khan an nu pa chuan in hmu thiam lo na na sataka lanin anin haw na sale hle maya hemi chuma phei hi chuan ko thial ti in thlakin an nu pa chuan anin sual ta hial maya he thil hian sahila chu ati thin rim tak zet ani ber chu mai ba ka anin nei hnu tang phei ka chuan Nancy chu dona anei to la mai ba ka nu pa anga chen dun reng mai ta chu a hne to em ema te chuan a thian thatak sobom hnena an nu pa chung chang chu basuin kum khwa Nancy ne na anin chen shan theina tora ro mana sem pui tur chuan ati taringot maya eta an ro mana sema hian Nancy chu tha mai tha hria in an ro manzel na hian an chen pa pakhat chu an tel ve nge a te chuan November ni som pakhat aron in her chwaka hemini a hian sahila chuan ahma a ami zenel omle thatak mai kha ron chwa pa chuan Nancy chu arwala panipata zenpuya chuan somin anno po borak po asiam thattur tho atiap nge a chuta khohar taka hun lo mang thin le a pasal thlahel em mai Nancy chuan achunga engtiang che a rap thlak nge a pasalin ro mana anei ti she hek lo le chuta a pasal somna chu ngai to non lem lo chuan alo pom ta me maya ma se anno pa chawin an zin don emo ati laya a pasal thian te pahni an tel ve chu a hre thiam lo em ema amai ro chu a pasal sahila chuan kar chu mani chawa khal a ha thlak ve dewa wanga kar khal chok tora a thian na chu a som thu a han se chuan Nancy po ngai thatakin kara chuan a chuang zui le ta a
le chuan sobama chuan kar chu khalin Nancy le apasal ba ka an thian pa pakhat chu a hnungah chuan an thua chutiang chuan sin kongdom tak chu zo hovin kalkonga po chuan an hlim em em a ma se zandariat vela chuan shortcut an ti lam chu panin chuta chuan an ding ta a le chuan heta hian thok le khata remchang an hmu ve le sobama chuan Nancy ban le lam chu ron chel da thutin an thian pakhat chuan aban le lama nge tak hian a ron chel ve boka chuta sahilan kongtluana alo thuruk to asilai chu ron phorin Nancy chala tak chuan asilai chu a chok to taran mai Nancy tan chuan beilet ngaina chu a omlo mai ni lovin eng ang puin auring ma se chulai hmun re taka chuan tranpui tu tur chu an ron lang don si lo le chuan khongaina telmi alovin chulai hmun re taka chuan sahila chuan Nancy chu a ka plum zui ta a hemi hnuwa hian sahila le a thiante pahni chuan Nancy rong chu zon le in ramlama an vakal puya ta chuan Nancy rong chu an wada top alo ni le chuan sahilan anupui a tha hnuwa hian a hna awangin Muzaffarnagar lampanin ati tur tul ang angte ati so hnuwa Delhi lam apan le a hetia Delhi a thlen hnuwa hian Nancy pa kha a kol ta chau alo ni le chuan sahila le a thiante pahni hian an thil ti thalo tak mai hi an pom thlap to a hei mai ba ka police chuan sahilan Nancy ruang ada na hmun lam chu wapanin Nancy ruang po kha an va muta ngei boka amai ro chu he case kota langai to mek ani awangin eng twal thatu te hian eng shem na che ange an to don ti hi shiat alani theilo thung ani ole khati song kha ton tuma case kan ngai thla khole the chu aloni le ta a e case a hian atir te a khan Nancy khan apa thu kha oi ni sela chuan sahila kota khan a thi po kha arin omlawa tin no pangte a in nei ani awangin no pain kara thil thleng the tam takha an langai to pathiam lo po kha thilpui tak ani ome le chuan he khesian ko pui zong mek te tan zirlai thatak mai min hnut che ani ti sha in kan nun te oluk le film khur takin ipang zel te ang o